May ni 30, 2021 Pathianni khan Pholeng YouTube channel in brain tumor in a tlak buak Pi Tluangpuii, Lawngtlai Bethel veng puala vehbur kan khawn sak chu Lawngtlaiah kan va hlan. Natna khirh takin a tlak buak Pi Tluangpuii hi vehbur kan khawn sak mek laiin a natna tuar lovin a boral hman a. Kan sum hmuh ang ang te hi a kalsan tak a pasal Pu Valbawia leh a fate pathum tan hlan a ni. An fa upa ber hian a kumkuana hmang mekin an milai chu kum ruka upa a ni a. A naupang ber hi hmeichhia niin kum khat leh thla sarih a upa a ni. An vanduaina hi a thuah hnih hle. An nu boral lai hian an milai kum ruk mi chu Covid 19 positive avangin Community Care Centre-ah enkawl mek a ni a. An chhungkua hi home quarantine an ni bawk. PPE suit nen an nu ber vuinaah hian an tel a ngai a ni. An puala vehbur kan khawn sak atanga sum hmuh tling khawm hi cheng nuai hnih sing riat zali 11 niin hei bakah hian an puala thawmhnaw leh mutbu kan khawn sak te hlan a ni bawk. Thil pek hlana kal pho leng aiawh te hi an dam loh tan tir atanga lo buaipui tawhtu Bethel Veng vcp leh YLA ten min lo dawngsawng a, an chungah kan lawm hle. Kum eng emaw zat thlama lo khawsa tawh thin Pi Tluangpuii hi brain tumor in a tlak buak avangin hun rei tak chhung chu Lawngtlai damdawi in hrang hrangah enkawl a ni a. Lunglei refer ni mah se pawisa an neih loh avangin an kal lawk thei lo. Lunglei Civil Hospital a enkawl an nih hnuah Aizawl pan tur a tih ni leh mah se an sum neiin a tlin loh avangin an kal thei lo a. Tin a thluaka bawk awm hi a len tawh em avangin zaidam theih beiseina a te hle. Tichuan an pual a, vehbur kan khawn mek laiin a hun tawp lam hmang turin Lawngtlaiah haw pui a ni a, an haw atanga rei lo te hnuah a boral zui ta a ni. Pholeng chuan an pual a vehbur khawnna kawnga thahnem ngai taka hma latu zawng zawng te, phut let nei miah lova inremchan ang anga ui hauh lova tanpuina petu zawng zawng te chungah thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Keini hi thil pek petu kan ni lova. In thil pek hlu tak tak te hlantu mai kan ni. A petu zawk chu nangmahni in ni a, fak tur kan zawng dawn a nih ngai chuan nangmahni ngei hi fak tur chu in ni. Pi Tluangpuii puala vehbur kan khawn atanga kan sum hmuh te hlanna hun program tawi te kan buatsaih i lo thlir ho ang u. Hei vawinia kan harsatna kan tawh chungchanga Pholeng YouTube channel ten heti laiah tanpuina an rawn hlan tur chungchangah hian kan veng chhunga kan uai la hruaitu te khawtlang hruaitu te an rawn tel thei a inhmelhriat tirna ka han nei hmasa phawt ang a. Kei hi Lalpuithanga Vanchawng Bethel Veng VCP ka ni a, tichuanin an hming ka lam apiang hian lo ding anga hmelhriat tirna kan nei dawn a ni. Kan uai la hruaitute kan President atangin lo ding sela, Pu B Lalrozawna a ni a, ani hi kan veng Bethel Veng uai la President ni lai a ni. Ale kan lawm e. Tichuan Pu Hriltluanga chinzah aw ani hi Pu Hriltea tiin kan ko va, kan uai le Vice President ni lai a ni. Pu Robert Vanchungnunga aw ani hi Pu Bat tiin kan ko mai thin a, hei Bethel Veng uai le Secretary ni lai a ni. Pu Ke Laldinthara Ani hi Bethel Veng Waile Financial Secretary ni lai a ni. Le vawinia hei Pholeng YouTube channel neitu te tilaiah Bethel Veng Lawngtlai ah kan veng chhungah harsatna Amen lo chhungkua Pu Valbawi te chhungkua in an tawk a, he chu thilah chuanin kan veng chhunga lo awm leh khawsa te an ni a, VC ten leh khawtlang hruaitu te uaile te helai thenawm khawveng ten kan phak ang tawk leh kan thei ang tawk tawkin kan han buaipui a. Chutiang chuanin anmahni chhungkua pawhin hun engemaw chen mai eh an nu dam lohna avang hianin eh an lo buai hrep tawh a. Chutiang chuan hun rei tak an chhungkua in an lo inbuaipui hnuah chuanin eh an chhungkaw dinhmun te an khu eh chhungkaw khawsak eh inrelbawlna te. harsa a tiang chuanin an harsatna te hriain khawtlangin VC te Uaile te thenawm khawveng mi fel tak tak te an nei a chung te chuanin han buaipui chhoin hun engmaw chen ah kha kan han buaipui a amaherawh chu kan tih theih bak piah lam ah kha thil tam tak a kha an chungah a thleng zel bawk si nen harsatna hrang hrang an mi chhungkua hianin an hmachhawn a ni a chung kan harsatna te an chhungkuaina harsatna an tawh te chu heti laiah lunglei lama kan unaute kan rawngbawlpui te pholeng youtube channel neitu ten lo hriain hetiang hian Mizoram hmun hrang hrangah youtube kal tlangin media kal tlangin he an harsatna te hriain tanpuina an dil sak a ni a. Vawinia hian a hmasain Pathian hnenah lawmthu kan sawi a, pholeng media youtube lama kan thawhpui te an media te chungah te pawh vawinia hian Bethel veng aiawh leh Valbawi te chhungkaw aiawhin lawmthu ka sawi bawk a ni. Tichuanin hei kan hriat theuh angin he an chhungkuaina harsatna an tawhna chungchangah hian a buaipuitu heti lai vengah pawh a khawtlang tena kan tih theih bak piah lamah a mimal inpe tak tak chhungkua te an awm a. A bik takin tlangval Lalremsanga lo ding sela a ni hi. Ani hianin heti laiah an chhungkua te an dinhmun hriain damdawi in lamah te tiang khanin a buaipui a, a admit a, a awmpui a, tiang chuanin harsatna a theih ang angin sutkian sak tumin ani hianin a buaipui a ni a. Tichuanin vawiinah hian tun dinhmun hi kan han thleng a ni a, tichuanin ani hnen atang te pawh report te pawh kan ngaithla ang a, tichiang chuanin hei pholeng lam neitu pu pu Lawmkima hma ani pawh in engemaw report te pawh sawi tur te pawh a nei bawkin ka ring a. An hmalak dan ang chi te pawh kha report te pawh kan ngaithla tur a ngai ta ila tin hei vawiin hian kan khawtlang hruaitu te kan uai le president te secretary te kan vice te leh kan finance te an rawn telpui thei bawk a tin thenawm khawveng te an rawn kal thei bawk a lawmthu kan han sawi kha a ni a tikhan thu hma kha khami chin kha ni sela an dam loh dan leh eng nge maw hemi chhungkua hrim hrim a kha buaipuitu tlangval Remsanga khan report han pe sela tichuan tilaiah kan pholeng lam kan sawm ang anni pawhin tanpuina an khawnsak dan te leh an sawi duh ang chi te kha thu sawina te an leng chumi zawh chuanin thil pek hlan tur ang chi khan hlan ang a tichuanin a tawpna ka rawn ding leh ang a hun tawp kharna lawmthu sawi tawngtaina te pawh kan nei dawn nia aw tlangval Remsang sawm ang le. Hriat theuh angin Pu Lawngtu hian mi rawn phone teh lal a, vehbur an khawih sak tur kha mi lo hrilh a. Heti lai khan an harsa hle tawh mai a, hei hun rei lo chu chhung ni chauh an khawih sak chungin zat hi an ni thei a. Awm em em mai a, an dam loh dan chu hetiang deuh hi a ni a. Kei hi Shillong-ah zirna vang ka awm a, ka haw kha an dam lo thu kha An sawi a, hei ka nu nen hian kan zu kal a, hetah te hianin an lo mu a, Pu Valbawiha hi ka bih a, damdawiinah pawh kan kal tawh lo vang, tihian kan awm mai ang, pawisa pakhat mah kan nei tawh lo va, vawithum hospital ah kan lut tawh a, tihian awm tawp mai ang a ti a, rilru kha a luah ve hle a, hei kan uaile President Uma zawn te nen kan inbih a, eng pawh ni sela damdawiinah chho tawp mai ang kan ti a. Hei ka phelh hmel aw a hah tlat mai a chuanin Christian hospital ah chho tawp mai a pawisa kha zaruk nge za sarih vel chauh kha an nei a admit tawp mai a chhuah loh hun khan kan lo nei mai bik si lo a mak an thlak hle mai a kar khat an awm khan lunglei lamah an refer bawk si a tichuanin sister te doctor te khawngaih Midang te nen kan dil a, an in lawm takin a free in an lo awm tir a, lunglei lamah pawh chuan an kal a, motor te an ngaihtuah sak a, kan veng uaila hruaitu leh VC ten tah pawh khanin e zui leh mai ta che min ti a, kan zui leh a, lungleiah pawh khanin pawisa khan la nei lo a ni, tichuanin youtube Mar nangni ho in in lo hre ta a ti hian kawng inruam han sak ta a, chutiang deuh chu ni mai e, ka lawm e. Kan din chhunzawm vel ange, nichinga kan sawi ang khan Lawmkima hmar ka nia. Tian han sawi ta ila i mite tanpuia luan chhuah kha kan rilruah a awm thin a, marawh chu eng vak kha kan nei bik chuang lo a ti mai ang keimahni pawh tia langsar vak lo a mahni pocket leh thian ho a center leh home ang chi tanpui te kha chu kan nei a, tin awm thei tak pawh kan ni lo a, marawh chu Pi Tluangpui dam loh thu kan hriat khan kan thawhpui hrang hrang te khanin an dinhmun an hriat khan an khawngaih tlang viau mai a, vehbur khawn mai kha an rawt ta a ni. Chumi hnuah chuan hei Bethel venga kan VC Secretary Pu Elkia kha kan rawn contact leh a, a thil awmzia kan zawt a, tin a lo khawn sak chi an ni em, khawn sak loh chi an ni em tih ang te pawh kha kan hriat a, kan fimkhur ve kha a ngai tho a. Chumi hnuah chuan a enkawltu ber Doctor Mafaka hnenah khan A chanchin kan zawt leh ta, an dinhmun te pawh kha chiang takin min hrilh a, a hma lam hun tur ang pawh kha a hriat ve ruai ruai thei a ti mai ang. Chuan vehbur kha kan khawn a, kan thiante khan thahnem an ngai khawp mai a, keimah phei chu a a hminga a creator ka nih avang khanin kan hming kha a lang sa ringawt a, a tak taka thawk tam pawh kha ni chuang lo a, chu kan thiante phei chuan Puitling diaper tur thleng te khan an lo ngaihtuah hman a, a hlawm a lakna tur dawr a inhawng mang si lo a, tia wholesale dawr ang chi te inhawn chawp tir a, puitling diaper tur ang chi te an tia. Chu bak an then rual tha te hnenah thawmhnaw te a rem rem ang a thenin mut bun lo pe a, a thenin pheikhawk te kha kan rawn keng teh nuai a ti mai ang, an bun tawk pawh ni lo mai thei a, nakina min dawn sak chuan a lawmawm viau ang. Tin thil kan sawi duh pakhat chu hei thil pek chungchangah hian kan Bible chuanin nang erawh chuan mi hnena englo i pekin i kut ding lamin a tih chu i kut vei lamin hre suh se a ti a, hei kan hriat fo a tha ka ti a, vawiinah hian keimahniin thil hi kan rawn pe pawh ni lo, kan thil kan pe chiah pawh kha mi hrang hrang Mizoram mai ni lo, India leh a ram pawna Mizo hrang hrangina an thahnem ngaihna a zara sum tling khawp kha keimahni hian kan rawn hlan sak mai a ni a. Tin, a rawn thawhtute pawh hi an dinhmun a inang lo khawp mai. A then chu sikul naupang an ni a, an pocket money atang te an pe a. Chu bakah chuan a rawn thawh zingah hian natna khuma mu mek tho chhuak thei tawh lo naupangina amah an kanna atanga tling khawm a rawn thawh te pawh kha an tel a, a ropui viau mai. Chuan chanchin kha kan han hre zel a, an haw hmani khan kan thiante khan kan hmu chak hle mai an tia, doctor pawh kha kan be hman a, va hmuh kha kan tum a, amaherawh chu tunlai hrileng avang khan eng eng emaw buaithlak kha a tam ta chu va Covid test a tul ang an tih khan kan han buaipui dawn a, ang lo test tawh avang khan lungleh ah chuan test a ngai tawh lo ang an tia, kan inhmu ta lo. Heta an phei hnu lawkah an han boral kha kan thiante phei chu an tap a zanah a chhan chu an nu bik thil tur te kha an lo buaipui tawh a, lei hma bak a dah kha kan nei nual mai a, mahni pocket atanga lei tur tiang khan kan dinhmun awm a, a pitluangpui ber a awm tak loh ah chuanin kan hmuh ang ang hi kan nili chhung kan khawn anga kan hmuh ang ang hi A pasal leh a fa a kalsan tak te tan kan hlan dawn a nia an ti a, tun hi kan thleng ta. A vaiin cheng nuai hnih singriat zali 11 kan hmuh a nili chhung khanin chu kan sawi ang khan a then chu tlem a han thawh thei deuh te an awm a, hei a chi bil deuh kan tih ang chu hetiang nan chhak chhuak family tiang zawng te parte chhungkua tiang zawng te khan group kha an siam a, khang ho te khan an thawhkhawm an rawn dah a, kan sawi ang khan a then chu naupang te te an ni a, cheng 101 tiang chi te anmahni account a awm zawng zawng ang chi te kha an rawn chhung lut a, a rawn thawhtu te kha an zawm viau keini chu chu sawi ang khan an hmanrua kan nia tiang hmun kan phiat thin a, A hmun phiah na hmanrua kha chu hmun phiah kha a ni mai a, a phiattu tak kha chu mihring an nia, a phiattu te tak kha va chawimawi zawk tur an nia, a hmun phiah ang kha keini chu kan ni mai a. Chuvangin tun tumah hian kan lawm hle mai a, thil pek rawn petu zawng zawng te chungah khan Pathian hmingin lawmthu kan sawi a, kan Pathian thu tarlan ang ngei khan in thil tih te kha a tlawn lo anga Pathianin a let tam takin a pui ang che u tih kha kan han sawi duh a. Tin, kan hlan dan turah pawh hian a pawisa faiin vawiinah hian cheng sing thum kan hlan kan hlan anga chhan chu pawisa han kawl te kha lehlamah a him lo thei tho a kan hriat avangin a bak zawng chu hei Pu RS a account kal tang hian cheng nuai hnih leh singa chu kan hlan thung dawn a ni. Aw kha kha ka sawi theih tawk ni se ka lawm e. Aw hei vawiinah beisei leh rinphak bakin Pitluangpui Chungchangah hianin Zoram lung leh vang hi a deng chhuak tak mai uiin ka hria a. Theihtawpin Mizoramah hian Mi khawngaihna Samari mi tha kan tam zia hi vawiinah hianin heti lai chhungkua mai ni lo kan veng mai ni lo hian Mizoram dung leh vang hian kan la tam zia hi a hriat hlaiin ka hria a. Vawiinah hian a chhiat tawk chu chhiat tawk khan ni tawh Pitawngpui kal tawh a. Amaherawhchu chu hei a kalsan tak a pasal te leh a fa te naupang te te la nia. An hma bak hi a ko em em a. A veng ang zawng te hian tih theih hi a tlem em em a. Tia han in en ve tawp leh tanpui theih anga han in tanpui pawh ni sela thil tih theih em em kha a awm lo a. Amaherawhchu chu Mizoram hmun hrang hrangah hei vawiinah pawh nangni ang te ang khanin hetiang chhungkua te hmangaihna leh lainatna avangin hi han tanpui ni a kan lawm hle mai a. Vawiinah hian a hming hi lawmthu a tharin kan sawi leh duh a. Tin, hei kan vengah pawh tunah hianin thei ang tawkin kan han kal chho ve a ni a, anni chhungkua pawh chhawmdawl tak tak ngai khan la ni a. Chutih lai chuan hei Covid te a hluar chho hle mai a, chutiang karah chuan kan awm chho a ni a. Inleh leh hunah pawh tanpuina kan hlan a duh tawk mai lovin tawngtaina te pawh Zoram dung leh vangah an chhungkaw tan hian lo tawngtaipui zel tum ka ngen cheu a. Tin hei pa ber hi kut hnathawka ei zawng a ni a, vawiinah hianin naupangte nei ni a kut hnathawk thei miah lo dinhmunah khan a ding a ni a. Sum leh pai khan han tanpui a, thil pek hrang hrang khan han pe a, chu chu hei engtiang hian han eng a nei zawh ve leh khan kut beng khan an ve leh thei tho kha a ni a. Chuvang chuanin an pa ber pawh hna te pawh tluang taka thawh chhunzawm zel theih nan khan tawngtai sak vawt thain ka hria a. Tin hei naupang ho pathum an ni a, nu leh pa nu te ngai rual tha an lian a, a tel ber phei chu kum khat leh thla ruk lek mi kha a ni a, nu te ngai rual tak tak kha a ni a, an nau an fate tan hian kawng kha tun dinhmunah chuan a bo hle mai a, chu te pawh chu veng ang pawn nu leh pa chan chang kha a ngai hle in ka hria a, chutiang kawngah te pawh chuan ni sela, thenawm khawveng te leh heti lai VC leh Uaile te pawh ni sela, chutiang zawng pawh thahnem ngai taka hma kan lak chhunzawm zel theih nan khanin milo tawngtai sak milo tawngtai pui tur khan ka ngen cheu a, a tawp berah chuanin Zoram dung leh vanga mipui hrang hrang te tanpuina hrang hrang te leh Mizoram pawn leh foreign thleng pawha Pi Tluangpui te chhungkua inhmangaihna lantir hi Bethel Veng YLA te, Bethel Veng VC te chuan lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni e. Ka lawm e. Tlan mai dawn mai. Ka pu nei. Thlalak chu kan ta dawn thlalak chu kan le lawmawm hle mai a kha tanpuina kan pek dan te kan khawn dan te kan ngaithla a tilaiah pholeng nei tuina han sawi tak ang khan a petu te pawh mi chi hrang hrang chhungkua dinhmun in ang lo tak tak te an ni a hei nachina kan ngaihthlak tak ang khan Mizoram a awm hi a va nuam em a va thlamuan thlak em thih te dam loh te pawh hi ah natna leh eng emaw harsatna a nih lai hianin a va thlamuan thlak thin em aw tih kha ka ngaihtuah thin a hei heng hunah hian tiang hian media kal tlang te in mi in tanpuina an rawn hlan a tuna rawn hlan tu te pawh kha ah mi chi hrang hrang in ang lo tak tak te an ni a a then chu doctor te a then chu ah hming te pawh tih lan rem ti lem lo ang chi te pawh kha tam tak an awm bawk a pawimawh hian a ropui hle in ka hria a ni tichuanin hei valbawi te chhungkua chu ti hian an dinhmun kha sawi tam ngai lovin kan pholeng lam te pawh khan min hmuh sak vek ang a hei hian fapa upa ber kha a ni a a hming kha tunge ni kha aw cross a ni a awm awm a aw hei hi te ber kha a ni a pa kha a ni a he vawiniah hian an ni chhungkua pawhin he mite kal tlanga tanpuina an dawn hi Pathian malsawmna an dawn hi an hmalam hun zel atan pawh Pathian an hneih phah nan te hman nanah te pawh hmang ta sela thain ka hria a tichuanin tanpuina anmahni buaipuia ngaihventu tilai pholeng youtube channel neitu te leh a thawhpui te pawh Pathianin awmpuiin kai hruai sela in hmalam hun kal zel tura in rawngbawlna. Media hmanga in rawngbawlnaah Pathianin malsawmna a let tam takin vur cheu sela tih kha helai Bethel Veng VC leh Uaile te chuan duhsakna kan hlan cheu a, inchungah kan veng chhunga mi Pu Valbuaia te tana in luan chhuahna leh thahnem in ngaihna, in hmangaihna a zawng zawng a inlantir hi thinlung takin lawmthu ka hrilh cheu a ni. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian lei leh van a chhunga thilawm zawng zawng ka siam tu leh